coronavirus chungcha nga alen naram China chuan chhuak Thlirna ati chhuak le ta a an ramatanga he Hripui ron chhuah tana kai hnoi zirchian na reng chu sarkarin anti chhuah main a enfi avek dona a trulani phot chuan an ngai dan kal zirchian na te chu ti chhuah lo turin a hreng thei dona ne he malak na hian zona pakhat asiam ta a China in thupa neyam ni ti hi ni a Shirondar chhuah na ram ania wanga dembelna hrang kara hetianga ma ala le ta phei hi chu thil tum dang dai po ni thei ma se rin hlelna atizual kai thei viau mai thei thunga ne adar tanna kan soi chuan lo thei lovin Wuhan khopui lama kan kirle angai ta a mi hring zinga he hrikai masabernia ngai an hmu chhuah to thu kan tarlang to a ramsa anzorna hmuna mi ni in he bazar hi Shirondar tanna ni tura an ngai bokane mase hei hi fin fiane ro chu omlo thung hrikai masa te hi bazar tlo tu te anni wang ani deuh bera anat na hrik hrim hi mithiam te chuan baga tanga ronin siam tran ani anring bera mase he bazara hian bak chu anung chungin anzuar meulo nia soite omve mek thungane chuwa chapa chuan bazar hi shri anzir chiana hmun puya tanga darkar chan vevel kalle ka hla a om ani boka China sarkar phei chuan he bazar atang hian shri hi adar kherlo mai thei khoya tang nge aron chhuah ti hi kan threlo ani anti to a he wang hian he shri hi he natna hrik anzir chiana hmun atanga rondar tazok ani mai lo mo titok te po anomane natna hrik anzir chiana hmuna hian baka natna hrik om coronavirus po zirchian ani ngei bok niin media thren khatte chuan an soya Wuhan hi kumsang ni pahnia SARS adara tang khan natna hrik abikin coronavirus chung ko zirchian hmun pui ani to a chuta tang chi amaya hemi chung ko a natna thar aron chhuak le ta hi chu mitam tak ngai ati tha thei talowa anatna hrik hian zirna ina bak an zirchian na mi chu za a somkwa paruk bor velin an hrikom dan phunga hian alo in milve chi abokane hei hi zirna ina tanga ron put ru nia ring tu te tanfung pakhat tania engtin nge mipuya adar ta kang ayal puiram te ti chia tuma anram chunga the darani tia soi hi chu thilri nom lo berpol hania film khurlo le ti pal thila zirna ina tang hian apu chhuak pal hani theya chu sarkar hian thup atumta hemniang zirchiana nei tu te zinga he hri hi baka tang hian kai pal anomanga anatna alan chuah main midanga an kai dar ta niang ti ngai dan nei anoma kumsang ni palia khan SARS natna chu an zirchiana hmuna tangin alo put ru to a azir chiang tu te zinga kai anoma kumsang ni pahnia alen nuwa khan aleng le chiam pal thel nge a karni hnu leka azir chiang tu dang kai anom le boka tuna covid-19 leng po hi chutianga tanga ron put ru ani theina lai chu aom ve thau mai heba ka hian kumsang ni som pakua khan postgraduate zirlaizinga coronavirus natna zir chiang du tan narua kan honga mihring le baka na athodan kai hnoi niin hei hi Shirondar malok kha ani nge a hei wang hian mi thren khat chuan China in he Hripui hi adar ma dai to hian alo mel hriat to tura an ngai pha shri anzir chiana hmuna hian anat na chungchang le ain kol na tur dam doi mai ba ka Shrithar siam chuadan tur te po anzir nia soyane asoitu pakhat chu American scientist Ralph Barrich ania kumsang ni songpanga khan he hmuna hian zirchian na alo nei ve to a chuta anhan zir chu mihringa natna thlen thei natna siam chuania hei hi ral thua mata nilovin mihring ta na Shrithar om thei tur lo siam chhuak lokin lep chunga tu mata na lo om lovin an lo zir chiang thei dona khwarela a in siam ma in an lo in ring lok thei don tina ne mase apuru palvai ro chuan adar zawdan ture ro chu tu main an threlo thunga hetiang hian tuna hrileng po hi siam chop panianga khovela aleng ta chiam mai ani theyangem hrian kolna tan hian HIV damdoi an hmang thina natna hrik in thlapung zel tur aveng theya
chu wangin HIV hriknen in annalai an nei dewa wang hian siam chop a ang le zual tipolan omboka kumsang ni soma dai to khan coronavirus nen Wuhana hian an lo zir chiang to bokane chua chapa sarkar la chuan hriron len tira khan information dik lo pe chhuakin thup patuma anat na hrik zir chian na hmun te chu thule hla nei lo tura khuwa khirte an ni zui le ta boka February thla an president chuan Hripui leng awang hian kan chak na le chak lo na kan hre chhuaka pop kan nei lai te po alang chiang hle tin soya nat na hrik an zir chian na hmun te chu uluk zoka ven him ani ta ngala coronavirus an zir chian na alen tran na khopuyami phei hi chu an veng uluk le zual pop an thom na ani theyang em heng te hi pu mo na le dembelna ania hengkara hian China in thupatum ber zo ke ro chu he hri hi an ramatranga chhuak kanilo ti hi nia chu wangin aron chhuah na zir chian na po endik masak phot tatuma he hri hi ramsa zorna bazar atanga ron chhuak kha anilo ti po asoi cham chi ya hri hi an rama ron lang chhuak tan ma se an ram chu a chhuana ani kher lo ti hi khovela the dar atum dan chu ne kan ma dewa phei kha chuan America sipai ten an ron the darani ye titok te po anomani kha ramsa an zorna bazar la chu shridar hlimte a khan kharania ti fai ngal vekani ba ka chu wangin he hri hi bazar atanga ron chhuak ani kherem ti po chu nem nge theilo rin thuwa aniang nilowang ti turchi hanitane China hian he hri wang hian dem aloa aron chhuah tran ani phei chu atan chiat na nasa jok thlen tu ani don wangin a phat zel po hi arinom hle bokane siam chopani em ti chungchanga hian ramhrang hrangin zir chian na anei towa chungji nga chuan America a sipai lamte po anin rol ngei boka an hmu chhuah chu lelam hanbukin he hri hi siam chop nilovin khuarela in siam zo kanie ti hi nia siam chopani ral thuamata nan siam ti te hi chu rin thu ni ta tinane coronavirus zir chiang tu te chuan ba ka tanga ron chhuak ka nei hi an ring thau tho barmalama ba ke ka tangin coronavirus nat na hrik thar tunami nilem lo hi tun hnai loka hmu chhuah ani le to a mihringa ala pakai lowa mihring tan a hlo omem ti po chu soi chian thei ani lo thung hen atna hrik chung kwa hi ba ka tanga ronin siam ani tlang puya chuta tang chuan mihringa apakai ta thina ni bazara khan bakla nung chu an lo zuar lo tak tak ani chuan engtin nge mihringa akai ta kang ram sadanga tangin hani turane ba ka tang hian ram sadanga hri hi apakaya chuta tang chuan mihringa apakai le thina hen atna chung kwa mi bok SARS kha zo te chi khata tangin mihringa apakaya Mars kha sangong se yatangin ani ve thung COVID-19 ne ro hi chu engram sa tangin nge mihringa hian apakai ti hriat thei ani lova video masalama khan kan tarlang to a saphu atangin mihringa hian akai anin ringa saphu hi asa anei mai ba ka akor chu damdoya tan an manga China a danlova ramsa asum dona chuan alar pol le mantau takane amero chu tun hnaya zirchian na aneya chuan Hripui hi ui chuang tlai atangin mihringa apakkai ani rin na aom le to thunga natna hrik chuan ui ril fang vela bu a khuar phota chutarang chuan insiam danglam le in mihringa apakkai ta haniyange antia ba ka tanga mihring thlenpui tu ramsa hi hriat thei ani lova hriat chuan yangem ti po chu achiang heklawane Niwiak le Mumbai a sakeite zote te thlengin he hri hi an kai towa ramsa le ramsa mihring le mihring ramsa le mihringa in kai chhon thei chi natna hrikani ti chu thil chiang ania ramsa zorna bazar to tu te kha akai masa ania ramsa tangin an kai ani lo chuan akai to mihring atangin he hmuna hian an in kai dar ta ani theya he hmun hi hriron chhuah tran na angin langma se ani lo theina la ya ome tin Professor Stanley Parlman chuan asoi nge nge ne China sarkarin thupatum anram atangin Hripui hi ron chhuak ani lo tia po hian tanfungtur an nei cheu mai
he hri hi ale na tanga thathum chuang nuwa po mihringa hian ala in siam danglam vak tlat lo akai na thara hian dam chuak turin a in siam danglam tur ania ma se hri an hmu chualai le tun thlengin he hri hi dam chuak turin apakai na thara chuan a in siam danglam tur ania ma se an hmu chualai le tun thlengin he hri hi ala in siam danglam na sat lo dana mihringa hian alo tlang nel viau to ani hmela China a aron lan chhuah ma da hian mihringa alo om fe thei to tinane ramsazor na hmun tlo tu te chu akai masa ani dana he hri le bazar khan inzom na engemo tak chu anei ti hriat thenia ma se an inzom na chu chui chhuah thei ani lo China in aven thon he hri ron chhuah tan na po chu hriat tani lo wa hriat chhuah thei po abei se yom chi alo bokane